ole ka chanela kalawlom le veka cheu tuntuma chuan Spanish ho drama khakaron rikep ve mai dona toite tak takania thuma kan nei lok du chu ka channel he la function that lawa wangin tun thatop lama te chuan a tha thei to tura kan ngaya I chu I ti hian cho chu roi ang reng doina changin dan lamte I kan thil ton hriat tam takte karon soi pa anga chumi kara chuan hemi movie ni chia lo drama recap ang chi ho hi I tha tak tak he karon ti tel thin don ti kha min lo hriat sakanga ma se ka zei viau ri lawa wangin ngai thak dan te min lo thiam sak turin ka han ngen pa bok cheu ani e ole tu na chuanin tran ta ila kan recap tur hi o jakilini chuan abe khain in ina aron ho a in karon thleng che e ti in hlim takin aron luilu tham hama ma se khum chung le chuata midang thum no dar nuai tele chuata hair dryer ani in lo na huna le rengte amu chuan angai athalo ngala jakilin chuan pa a ka hmu swalami pa a ti pa chuan bathroom lama phein chhuata hair dryer chu angai na shalo tak chung chuan achara an pa chuan ron phei pa in o du tak jakilin enge helaya te iti zana chau aron ho tur ini in ka hresi che a ti in alo changa jakilin chuan khwa athat lawa wangin ka thlona a khotlai ta thut ani karon phone che a voicemail a alu zel atia an pa chuan e ani chu kalo mu hilani ang ka hmangai iron thleng ma lau chu athat chu ti pa in ko atum zuawa jakilin chuan pa a helai chuata ka hair dryer om hi ilo hmangin ni ti in azot he ho a an pa chuan te ulo mai tinge chu tiang te min zo a hati a jakilin chuan ani chuan tinge ka da na hmona a omlo atile a an pa chuan nangman izin hmain I hmangin ni don le te chu atile vel zoma a an pa chuan o in ti fai thin tu ti tlak pal ani ang ati daya jakilin chuan an ti tlangai hle le ma se in chung hi in thiar na zong zong nen kan hu vek reng lo alom ti ro nang po in thla ka ngai don shim ani ati a an pa chuan ni isoi dik chia ma se min lo lom be photla ati vela jakilin chuan ai kala in wal lo tlat ti in achanga ti chuan an pa a in thak chung chuan jakilin in khumsira sam khui abalak chuan samdum ama samni lo zok alo kai furmaya jakilin chuan thil hriat swala om he sam hi ka sam ani ho lo in ti fai tu sampo ani lo atita a an pa chuan khumpula tanga ron chhuakin jakilin chuan voi khat chia ka zo tang che thudik takin min changang che tunge he ina hian iron hruai ati a an pa chuan engmo ati vel huwa jakilin naupang chia kan ni to lo hi kan pani chau hian om dun kan du ti te chu kan hria alom ke chuan tu ma midang hruai lu ka du lo tunge mani ina du ron hruai lu ngai te ati vel he ho a jakilin chuan boya atok thum zenei lo ani isoi he mi sam hi ka sam ani lo atile a jakilin vek chuan ilaka hian rin na tla cham lutuk angin min ngai ani chuan ka kham to lutuk che puitling ta che ti in oki asan deuh to a jakilin vek chuan rin om taka om turin hun thol tam tak ka pe che a khum te hair dryer te he fin fia na zong zong hi atok ati a an pa chuan atok e jakilin rin hel tur shim ma om lo thil om mia lo ani hi irin hel hi ati a an pa chuan abek asiam mulmula a ina tangin chua atuma jakilin chuan enge iti don ati a an pa chuan hotela ka kal don mi rin na po inei lawa min lom lo bok ithin rimare huna kala ithin rimare hun kala ngak mayang ati a jakilin chuan pa a ka hrilang che hi ithiam lo liao ani ati a an pa chuan ithiam lo na wang liao ani zo khi ti in achhuak ta a hotela abial nu hian alo ngak ani chu jakilin chuan shep tak chuan a kan enang chu ati ve maka jakilin chuan a phone location sharing GPS mangin
อันป้ากันนะโฮเทลจูอช่วยจุยตาelevatorอันป้าเช่าเลโฮเทลรูม209นะอนุจูจุยินรูมกงกาจูอวักิกเวงาลตาอันป้าจวนพูดตะกินกงคาร์อรุณฮงมาเซจกีลินีอลาวดิ้งโตมายอันอินมันเจียงคบไม่ติราอูอันป้าจวนเองเฮลายาอิรอนตีอลาวติฮูจกีลินจวนอีโฟน GPS จานออฟลาวาอีจุงจังกะเชเวกโตโอตีอินอาชางรูมชูงจังอินเมเชปะคัดกอร์เซนหาจูอรอนชวักตังเยจกีลินจวนโซสัมดุมนูโซสัมคุยมีเนนคันอินอังอติตาอันป้าจวนจกีลินมินง่ายทะเตอิทิลหูอังฮีอันนิลาวอตักตักินอติจกีลินจวนป้ากะลาวกะอุจวักโปอันนิลาวทิลดังปุยจอกจูเฮมินบุมนะซงฮีกะเทียมลาวอังมินปูเลดอิตุมฮีอันนี้อติอันป้าจวนbain bwal fai ta che atok puitling takin ching felang te ativela jakilin chuan ai no atheng ngai lawang ithil ti hi iphathei to law I mei che thar chop nen hian hotel in law book loksa hian omlen to ang chau achan chumo ka ina tangin ka not chuak ngal che ti na ani chu atita an pa chuan hei min ngai thate ati jakilin chuan min khoi su khanu kha mei chelep chia tak ani don kha ila kop zui ati hlora abial no chuan thil thleng bel chu alo en renga an pa bula chuan abial no chuan boya atok ba in thak jok mai ro alo ti vel na pa ti thleng kha ani ti chuan khang movie recap ang chi te kha I kan tun lai thu kan bel lok anga kan tun lai Mizoram nun nen hian in bil ang reng phian kati I swalna sang atunga nu pa in buma khatianga in then na te kha tam em maya ke ni te phei chuanin I khang ang chi ho case kha kan shnem em maya min rum beron te an lo tam em awang khan I chu kan shat vekatan kan non soi du bok ani ti chuan khami drama nen khanin a inzul katia ke ma ni Mizoram thil thleng sang te I kan ngai to neuwa I kan tun lai non Christian ram anga phei chuan rap thak to em maya heng hi I kan ti lo ngam te po hi a thaviau om mangi o kati ani chu kan zawai in enfia nan te mangila I lang lau tura thu ru ka thei lawa kan nu pui pasal te kan buma mo kan in ti lain kan bum lawan hi chan chu ko pui te na chu mi sia kan in man thwai zel ani ti te po kha kan in siat plan apui mo I swal chu thuk reng thei ani lawa pholan hun tarlan hun man chwa hun na thina chu wang chuan nu pui pasal kan lau in nei ani to chuanin ni mi dang bu ngoi te kha kan lo va nei tla ta ni kha chuanin I kat soidan ka ngai dan ve mai maya chuanin ngai dan anem ka shelawa I kan ko pui te kan mangai to lo mi dang kan du ngang ani chuan karton ai chuan pakhat zok kha chin fel mai tur chu kan du zok kan thin lunga lian zok I an tel lawa kan om thei lo zok ka tan khan in sor binga I pakhat kha chu chin fel lo mai tur aru ka in bum kwala I khatianga dot soi kwal ai khan ke ma ni tan le kan ko pui te kan mangai te le kan ngai zong te mo zok po nyang chu tan po khanin I a thalo lo o me ti kha I kan ron soi bel tu ani ti chuan ka channel a that chho ma chu ti khang kan ti chho zelanga ani lo po in a that nuwa po kan ti chho zelang khang kha ma se movie pui te hi chu han recap turin I an tong le hi wai thak em maya hau tak ve reu topa I chu wang chuanin sei pui chu ka ron ti pe viau lo dewa amai ro chu ron ti tel thau ro ti in request chuanin ati dan po kan dap pa zel thawang ti kha I viewer te min lo ngai thak sak thin tu te lam kha in lalla in thu le ni ti kha I lo sha ola min request ta na zira nga yang ole tu na tan chuang khati zong khani le phot mai sela ka channel a thata ka video te ka ron
ti chwa le ma chu film khur takin in nun te lo mang ola in taksa te lo en kol risel ola ril ru taksa risel taknen ka video le peka kanin mule theu don nia bye bye ri le phot mai ule